Hnamchawm tlangval Pasaltha Kawlkunga Bung hnihna Ziaktu Adriala Pa Punte Lalpa chu lo ding chhuakin, Hei, kan sapui chu aia chak awm khawp mai a. Mahse naktuk lawk atangin kan thlawhhma thar tur lamah bun kan ngaih dawn avangin tun tum chuan kan ai loh tum ni ta mai sela. Chuti lo chuan kan chau lutuk anga hnathawk thei mumal kan awm lo palh hlauh ang e. A han tih chuan tlangval te pawh chuan hrethiam takin an hma bak ko tak mai hre ran chung chuan an ṭin darh ta hlawm a. Tlangval ten han ṭin zawh meuh chuan zanlai a lo pel duai tawh mai a. Khawnbawl ṭhenkhat chuan Kawlkung a nu, fapa huaisen i nei manah khaw nge, i zu fang chu han chhawp teh. An lo tih chuan Lalpa hrang vel a phur lutuk chuan a zu chang ṭha ber kha han chhawp teh tak. Zan in na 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 chu hlim zan a nih hi le. A han ti lar lar a. Lalnu pawh chuan phur fe mai chuan khum ai hnuai ami chu hnuk chhuakin, Tlangaupa, a hawn thei lo a nia, kha nang lo va chhawp sak teh, a han ti nghal zat a. Tlangaupa pawh chu phur fe mai chuan tho tharin no chu a han sem kual zar zar a. Lalpa lu kai tawh chuan, Taitea nu, zanin chu i fapa hian min va han chawi mawi ve mawle, a ti deuh sek mai bawk a. Khawnbawl te hlei hlei chu a ni hlim ni. Pasal tha do tawn a awm lo atang khan pasal tha han tih tlak em em an awm ta meuh lo hi an lo vei em em chu niin sial rangin sial rang a hring, sakawlin sakawl a hring an lo tih mathlawn loh chu a takin an chang chho mek zel chu an hlimna tizualtu ber a ni. Lalpa Hrangvela chu lei ka pui lamah pai phei khut khutin khawvar lam arsi pe tuar mai chu a han thlir vang vang a. Zawi te te a phun sep sepin, Lawmpa, tuna zet zawng, Taitea hi mi hrang pakhat zinga mi a ni ve dawn ta reng mai. I awmna atang khan lo thlir ve che maw? Tih pah chuan a mittui chu a hru zauh zauh a. Chuan boruak tawn mek chuan sirte khua chu a nghawr nghing lo thei lo va ni. Tukthuan an ei mawlh mawlh lai chuan Kawlkunga chuan a nu Thangmawi hnenah chuan, Ka nu, vawiin lam chu lo vana lamah ka va kal ve dawn a nia aw, tiin a han dil a, a nu chuan, Taite, tute bulah nge tel ve i han tum deuh? A han tih chuan Kawlkunga chuan, Tute tih pawh ka sawi hran lem lo. Tlem a thawk mawh deuh an awm tak a, a rem rem ka han pui ve ang chu ka ti deuh a. A han tih chuan a pa Lalhrangvela chuan, Taite, lo va hi fimkhur a ngai viau a nia aw. Hei, in tlangval chhuak ve dawn tawh a, thil hi ti puat puat lo tur, inhliam pal te hi thil awl tak mai a nia. In tel ve a nih pawhin fimkhur takin in va khawsa dawn nia. Ngurpui, nang pawh vawiin chu i nau chu zui ve ta che. Midangte pui hi kan ti a mawi te pawh a ni hrim hrim, a han tih chuan Ngurpui chu a lo phur kher mai. Aw le ka pa, ka chak lutuk ringawt alawm. In awm reng hi ninawm ka tih theih zia chu, tih pah chuan a nui zui awr awr a. Tuk thuan ten han ei kham chuan Ngurpui te unau pawh chu insiam sawk sawkin Lungdaw lamah chuan an inzui chhuak ta hnak hnak a. Lalnu chuan a fate pahnih inzui chhuak thlir dauh dauh pahin, Ka fate an ni vang vangin ka chhuang asin aw, a han ti sap a. Lalpa Hrangvela pawh chuan a nupui dar a vawn pah chuan, Ni e, kan fate hi hetiang renga an khawsa chho a nih chuan Keini nu leh pa te hi min la chawi mawi dawn khawp a nia. Kan kawl kunga reng hi a ni. Ka lalna tlang ti hming tha tu tur chu a lo ti sap sap a. Khawnbawl upa thenkhat an lo lan takah chuan inchhung lamah an luhsan ve ta a. Ngurpui te unau in lungdawh an thlen chuan nula tlangval an lo awm thup mai a. Sirte khawfiam thuthiam zet mai leh chawr che zet mai Rimawia chuan, Ngurpuite unau chu kha, khawi lam ngein ṭuan dawn, a lo ti sawk sawk a. Ngurpui chuan nuih awr awr pahin, A chawr che leh chhawmdawl ngai deuh deuh kan zawng a nih hi, a han tih chuan tlangval ṭhenkhat lawm lutuk chu an lo kuk rawi rawi a. Chutia hlim taka an nuih lai chuan Kawlkunga chuan. Eng pawh ni sela, kan lo va kalsan phawt ang che u. Kan rawn tlawh kawi hlawm dawn che u nia. Tih pah chuan a u Ngurpui nen chuan an inzui liam ta nghal a. Kawlkunga te unau chu lo hla ber tur atang chuan muang changin an rawn fang phei ta zel a. Hmeithai pi chuan thluai te lo zawn an thlen chuan a fanu te nen chauh a an lo thawk keuh keuh an hmuh chuan Ngurpui chuan a nau chu kheuh zauhin chu lam pan chuan an kal nghal a. Kawlkunga chuan a rem laiah chuan a pa in a vawi khat nan silai a hawlh chhuah tir chu dah tha in Pi chuan thluai te nufa vah bak chinah chuan an unau chuan kal nghal in ngawi reng chuan an han bung ve nghal mai a. Pi chuan thluai in an lal fanu Ngurpui te unau in an lo pui chu mak tih hmel tak mai chuan Ngurpui eng in tih dawn? a han ti he haw a. Ngurpui lah chuan lo nuih var var pah chuan, Nakinah mai an te kan la duh ve tak a, kan han ti deuh a nih hi. Tih pah chuan an hma bak chu a han sat ve ang sawk sawk a. Lal fanu kut no tih takah a hma chu a sawt lo hle mai. Mahse Kawlkunga chuan a u chu hrethiam tak mai chuan a ni zam tha leh thahrui ngah chuan a lo kep zung zung a. Chawhma tha zet an han bun takah chuan an hma pawh a kaw ve duai ta mai. Chhun chawfak te an han neih chuan Pi chuan Thluaii fanu chu Ngurpui chuan a be bawrh bawrh a. Chawhnu lam an bung leh a, tlai hawn dawnah meuh chuan an hma chu a lo kaw ve ta duak mai. Pi chuan Thluaii chuan lawmthu chu a sawi mawlh mawlh a, Ngurpui pek chuan, Khati tih reng chuan kan lo feh tawh miah lovang, tih pah chuan a kal nui awr awr mai. In an han thlen chuan a nu Thangmawi chuan a lo chhawn var a, Vawiin chu ka fate in ha em? Lo ti sawk sawkin a lo be nghal chung bawk a. Kawlkunga chuan, Ka nu, ka u kha hah ngawt ang, a kut te kha dur hial a nia ka rin ni. Tih pah chuan tui hmun chu a pan nghal zat a. A nu in Ngurpui kut a han en chuan a lo durh pup mai tak a. Mahse Ngurpui chuan, Ka nu, heng te chu eng tham a ni hleinem. Keini chu kan hah deuh pawn duattu leh ngaihsaktu kan la nei tal alawm. Vawiina kan puih hmeithai pi chuan thluaitu nufa chu hah deuhin an thawk a, in lamah ngaihsaktu leh chhawktu pawh an nei chuang lo asin. A han tih chuan a nu chuan a fanu rilru that zia chu a hre chiang ta deuh deuh a. Kawlkunga pawh a pa in silai hman a phal ta bawk a. A pa silai a thul khung ngei mai chu la chhuakin a han hru fai hliau hliau a. Chumi pa chuan khawi lam nge a vah chhuah dawn erawh hre mai lo chuan ramngaw dur khup mai chu a han thlir vang vang a. A fungki ah chuan a pa in zen tha chi a pek chu han beng muk tanin nitin nun chan a lo zir thin na ngei mai. Thekpui ngaw mi tam takin an ṭih khai em em mai chu chiang zawk a hrut tum chuan a inbuatsaih ta sauh sauh a. Tukṭhuan te an han ei kham chuan Kawlkunga chuan a u Ngurpui bulah chuan, Ka lo tlai deuh mai thei a nia aw, tih pah chuan pheikhai zang vah mai chuan a tek chhuak nghal zat a. Hmanhmawh lem lo chuan kalin thil tam tak erawh a ngaihtuahna ah chuan a lo lut zut zut a. Engvanga thekpui ngaw chu ṭi em em nge an ni tih chu amah ngeiin hriat chhuah chu a tum ruh ta hle mai. Chutia thil dang dang ngaihtuah pah a kal a ni bawk a, kar lovah thekpui ngaw chhung pawh chu a dai lut tan reng tawh a. A thangkamna mual pawng pelah chuan luite tui thiang vawt tak awm chu panin fimkhur tak chuan thawm ngaithla pah chuan a mit chu a len ngun hle mai. Kawr ruam a han dai lut chiah chu amah veltu an awm tih chu hrilh hran pa ngai lo chuan amah a hriatna awm chuan a hre thei tlat. Chu a hriatna erawh chu khawi atangin nge a lo awm tih erawh a hrethiam hauh lo. Luite tui fim tak mai chu a han dawt khalh khalh a. Chutah fimkhur taka din chhuah pah chuan a silai erawh chuan a hawina lam apiang mai chu a hawi ve nghal zat zat a. Kawlkunga hian vawikhat mah silai a la hmet puak lem lo va. Amah erawh chu silai hman dan leh chelek dan erawh chu a lo hmuh fo tawh thin a nih avang erawh chuan a khawr lutuk lem lo. A pa in a hrilh fo thin silai hmeh puah dawn chuan nghet taka vawn tur tih chu a vawng chiang hle thung a. Kawlkunga chuan kawr dung chu zawh chho zelin. A hma lawkah chuan lengkir sang zet mai awm chu hmuh hmaih rual lo chuan tui chu a lo inkhawh thla put mai a. Chutia ngun tak maia a thlir reng lai chuan kham chhawr dawhah chuan saza tuai lo inper chho nghauh nghauh chu a hmu fuh ta tlat mai. Kawlkunga chuan eng pawh ni sela kah kan tum chhin reng reng teh ang ti chung chuan a thei dan leh a rem dan dan chuan a veh hnai phei zel a. Thawm dim lam chu buaina a nei lo khawp mai. Chutia veh hnai thawkhat viau tawh a a inhriatin kah mai a tum lai tak chuan chu tuikhaw thla hnuai chiah chuan puk ang reng deuh mai lo kaw huau mai chu a hmu ta tlat mai. Belhchian chakna chu lo awm nghalin eng pawh ni sela ni danga belhchian tum chuan chu saza tuai chu a han tin vang vang a. Duhtawk a tin ta maw tihah chuan a silai chu a han hmet puak dur a. Silai chu a hum nghet viau emaw tih lai chuan silai puak chuan a nghawr pai nawk mai. Chutih rual chuan chu saza tuai pawh chu a dinna kham pang atang chuan a rawn lum thla tawp tawp a. A sahuatah tak kap fuh lo pawh ni mah sela a rawn lum thlakna lamah chuan thihpui tham chu a ni tho tho mai. A saka inlengkir hnuai zawl a rawn thlen thlak chuan kal mai a han tum a. A pa in a sawi fo thin chu hre chhuak thutin a silai chu zen a han saw leh nghal sawk sawk a. Tichuan muangchang chuan a pan phei ta zawk a. Kawlkunga'n a saka bula thlen meuh chuan a lo thi chiang hle tawh mai. A kahna lai tak hriat tum chuan a han kuai let a. A darah tak mai chuan silai muluhna chu a lo kaw deuh phat a. Nui var var chung chuan a han chhawl chhin te te phawt a. Chutah a bul lung pher chunga thu chung chuan chaw a han fak leh te te a. Chaw a fak zawh a a han hawi chhuak chu ni a lo her bawi tawh mai. Kawlkunga chuan a la tlai chhiat em em hran loh hi tih pah chuan a saza tuai kah chu lain a han pu nawlh a, kal chu a siam a ni zui ta mai. Chutah le, a rim hriatna chak tak mai chuan sapui rim a hre ta tlat mai. Eheu le, beiseiin nei ve chiang mai maw? Tih pah chuan a thil put chu dah thlaiin a silai chu a han en dik leh te te phawt a. Chu sapui chu khawi lamah nge a awm tih hriat tum tak chuan a han melh kual thuak thuak a. A hma lawk lungpui bulah chuan keipui cher em em mai chu a hmu ta. Chutiang reng renga keipui cher chu a la hmu ngai hauh lo. Ngun taka han en chuan a bulah chuan a no pahnih chu a va hmu tel nghal zat a. E pasal tha, inril a ṭam hle ni maw? Tih pah chuan a ipte pui chu zenin a chempui chu a han phawrh nghal zat a. Chu saza tuai bawp chu hlep hlawk hlawkin keipui cher em em te nufa lamah chuan pheiin Theh phei pah chuan kha le, lo ṭam hnem ve ru lem. Hliam i nei a mi? Tiin a be bawrh bawrh a. Chu keipui chuan Kawlkunga chu a en ngun kher mai. Kawlkunga pawh chuan chu keipui zia chu chik zet chuan a lo en ve bawk a. A kal dan aṭang chuan hliam a nei tih chu a hrethiam ta thuai a. A saka sa keipui a hleh bang zawng chu puin lui mawng lamah chuan a chhuk ta thuai a. Ni pawh a hniam tawh kher mai. Meichher siam ngai lova khua thlen hman tum tak chuan a kal ta thauh thauh a. Unau hmel hai velah chuan kawtchhuah chu thlengin a han chawl thlan dai te te a. Vaibel te han fawp vang vangin muangchang chuan khawchhung chu a lut ta hnak hnak a. Kawlkunga'n in a han thlen chuan a chhungte chuan zanriah an lo kil mek a. A thil put lai chu zawi te a han nghah pah chuan Duaiin ka rawn tlai deuh alawm le. Inthlahrung ang reng tak chuan a han tih chuan a pa chuan i u in a lo sawi zo chiah a, rin ai takin i lo thleng hma alawm kha. Lo ti luam pah chuan tho thurin e khai, Taite nu, hei saza check kan hmeh ngei dawn e tih pah chuan a nui ta vur vur a. Tlangau pa lo lut chu Lalpa chuan, Zanin chu hei, ka fapa ram chhuak a lo hlawhtling ve hlauh mai a, nang a chek te saw lo buaipui ta che, a han tih chuan Tlangau pa chu a phur kher mai. He khai, chutiang ang sala thei Lal fapa kan lo nei reng tawh chu a va han lawmawm ve, tih pah chuan banga chempui chu laiin, Ngurpui, nang min lo chelhpui la aw, a han ti lar lar a. Chutia tlangau pa a rik lung lung lai chuan khawnbawl upa te pawh lo thleng vein Kawlkunga chu an lo fak liam liam hlawm a. Kawlkunga chuan chutianga fakna dawn chu nuam lo a ti kher mai. Han leng chhuak dawn se lenna mai tur a hre lo chu thu hran. Thian bul fuk tak ngial pawh a nei bawk si lo. Zawlbuk lamah tawm mai teh ang han ti dawn se, Zawlbuk a la kai chiah lo nen. A awm dan chu a lai kher mai. Dik tak chuan Zawlbuk kai rual chu a ni ve reng tawh a. Mahse, han kaipui mai tur a nei lo avang chauh a la kai lo mai mai chu a ni zawk mah a. Engtik hunah emaw chuan kai hun chu a la nei ngei dawn a. Zawlbukin dan an nei te pawh hre ve vekin a rilru chuan a huphur ru em em a ni. Han chhuah vahna tur hre hek lo le. Tapchhakah chuan thuin tlangau che vel chu a lo thlir dauh dauh a. Chumi pah chuan chhun lama a thil tawn chu ngaihtuah kai zelin lengkir hnuaia puk ang deuh a hmuh chu en chian a duh ta tlat mai. Khawi atanga lawn chi nge ni ang tih mawlh chu a ngaihtuahna ah chuan a lut veng veng a. A tuk khua lo var chuan Kawlkunga pawh a hmania a lengkir hmuh chuan a rilru a kam tlat avang chuan chu lam pan tum chuan a inbuatsaih sauh sauh a. Tukṭhuan ei kham chuan insiam zui mawlh mawlhin Thekpui ngaw lam pan chuan hmanhmawh lutuk lo chuan a inpu chhuak leh ta nge nge a. Lengkir bula thlen chuan a han hawi deuh vang vang a, chu puk ang deuh lo ko huau mai chu luh dan tur mawlh mai chu a ni, a ngaihtuahna ramah chuan awm ta a ni. Kham chhawr dawh lo intanna lam atanga beih chi ber turah ngaiin a vei lam chuan hnuai atang chuan kal khan a han zawng tan ta a. Chu lung bangah chuan kawng tum ang deuh te tak te hian a lo awm ve tlat mai chu mak ti tak chuan a zawh ve tawp a. Saza ho kawng tum a nih te chu an ring deuh rum rum a. Mahse tet em avang chuan chet sual palh a tlakna tur chu a thui thla hle dawn tih chu a hai hauh lo. Fimkhur thei tawp chuan a inban chho ve ṭek ṭek a. Rei fe maia beih hnu pawh chuan a lawn sawt loh zia a hriat chuan chhuksana kawng dang zawn mai tur em ni tih te chu a ngaihtuah hial tawh mai. Chutih lai tak chuan chu tuikhawh thla atanga hrui hnawk lo uai thla chu a hmu ta. Rang zet chuan chu lam pan chuan a inham phei nghal a. Mahse a nal kher mai. Tlengthlak palh hlau tak chuan chu hrui lo uai thla bul chu a thleng thei ta hram a. A ha lutuk chu a han thaw kawk kawk a. Chu hrui hnawk lo uai thla lah chu pat ekin a lo bawh khat luk mai nen. Lawn chu a huphurh awm zual kher mai. Mahse a lawn duh a nih chuan kawng dang awm tawh hek lo le. Huphurh zet chuan hrui chu vuanin a inban chho tan ta a. Engtin tin emaw a beih tauh tauh takah chuan a chung zawl chu a thleng thei ta hram a. Puk ko tlanga mut tawp pah chuan thawk a han la leh kawk kawk a. A kut te chu khur der derin a hre hial a ni. A hahdam deuh tak hnu chuan puk chhung luh tum chuan a han insang phek a. Chutia puk luh a tum lai tak chuan bak lian pui pui mai chu an lo thlawk chhuak ta fur fur a. Kawlkunga pawh a phu deuh zawk a. A silai chu hman mai thei tur chuan a han siam rem te te a. Muangchang chuan a han pen lut chhak chhak a. Puk rim chu a che kher mai. Chu puk chu a bul chu a var huau a, a lut ril telh telh a. A zim sawt ta khawp mai. Puk chhung chu a hnawng chuap bawk a. Tlem a han luh ril leh deuh chuan a lo var ta huau mai le. Chu puk chhung chu mak deuh mai chuan a lo eng deuh uau mai chu niin eng lo luhna bul maiah chuan tui chu a lo luang ker ker bawk a. Puk kil khata thil lo awm khawm a hmuh chuan eng tak chu ni maw tih pah chuan a han hnaih phei hret hret a. Chutah a han en chian nak chuan mihring ruh ro a ni tlat mai. Mak ti tak mai chuan a han thlek deuh vang vang a. Chu pukah chuan mihring an lo khawsa tawh nge ni ang? Chu puk chu tlanchhiat nan an hmang zawk tih chu a hrethiam ta hauh lo mai. Ruhro awmkhawmna bul maia chempui hlui tawh tak mai chu chharin a han lek vat vat a. Tangkaina a awm tak mialah tiin a iptepuiah chuan a han khung nghal zat a. Zawi muanga din chhuah pah chuan. Khawi emaw laiah chuan puk luh leh chhuahna khan rem deuh mai chu a awm a ring ta tlat mai. Tuna lawn chhohna atang chuan chu pukah chuan an luh a ring ta hauh lo. Chhuahna tur rei ngial a zawn hnu chuan puk hletah chuan kawng te reuh te mai chu a hmu ta hlauh mai a. Chu kawng chuan khawi emaw lai chu a pawh ngei ring chuan a rin zawh ta tawp mai. Rei ngial a zawh hnu chuan bung lianpui bulah chuan a chhuak ta hlauh mai. Kawlkunga chuan boruak thianghlim chu a han hip kawk kawk phawt a. Chu puk chu midangin an tlawh pawh tawh ang em? An khua ten an hre tawh ang em? Chu zawhna chu amah leh amah chu a inzawt mawlh mawlh a. A chhuahna chu a han thlek leh ngial thin a. Chulaiah chuan puk a awm a ni tih hre sa lo tan chuan chu bung kung zung thlar sung mai kar chu puk luhna kawngka a nih chu rin thiam har tak tur a ni ve reng a ni. Kawlkunga chuan ni chu han en a, rinai tak chuan ni pawh a la hniam lutuk lo bawk a. Tin, a awmna tak pawh chu a hrethiam chiah lo. Chuvang chuan a bula thing ding pakhatah chuan lawnin khua chu a han chuan ta a. A han thlek vang vang hnu chuan a thangkamna thin mual ni ngeia a rin chu a zuk hmu thei ta a. Rang taka chhuk vatin chumi mual lam pan chuan a kal ta vang vang a. Mual pawng pakhat a chuang chhuak zo chu ruam lam zawh chuan a han kal leh ta a. A kalna hnu chu chhinchhiah nghal zelin kawr ruam a zuk thlen dawn chuan thawmna ang reng tak chu a hre ta tlat mai. A silai chu siam rem vatin thawm awmna lam chu a han pan da da a. Kawr ruam a tuitlingah chuan nghal rual hi an lo inbual chu niin Tui a tam lutuk loh vang chuan inbualna chuh chuan an lo innawr ngek lek chu a lo nia. Kawlkunga chu nui deuh var varin phen tur zawng pah zel chuan a veh thla ta a. A hnaih thaw khat viau tawh hnu chuan an zinga a lian deuh bera a ngaih chu a han tin vang vang a, a silai chu a hmet puak ta dur mai. Ngalrual zinga pakhat chu zuang zawkin leh thlen rual chuan a ke chu a leng ta aih aih a. A dang ho chu hmanhmawh leh hlau tak chuan hawk dawt dawt pah chuan an hma zawn theuhah chuan an liam ta diak mai. Kawlkunga chuan a silai zen chu rang taka sawh leh vat vatin a sanghal kah thluk chu a han pan vat a, a han en chian chuan a pa a ni tih a hriat chuan a pa Lalhrang vel a hrilh thin chu hre chhuak thutin a lian lem lo bawk a. A chempui chu phawrhin a ser chu a han hlep hlawk a, tichuan a pu nawlh a, a kalpui ta vawk vawk a. Kawlkunga'n lungdawh a thlen chuan rin ai tak chuan a la tlai che lem lo. A han chawlh thlan daih hnu chuan muangchang tawh lem lo chuan in lam pan chuan a kal nghal vawk vawk a. Naupang thenkhat lo hmu te chuan Kawlkunga hnungah zuiin A hnung lam atang chuan U Kawlkunga chak zia hi an lo ti sap sap hlawm a. Kawlkunga pawh chuan naupang ho tawng pawh hre reng mah se, chuti teh ualin a ngaihsak lem lo. Ina han thlen chuan Ngurpui chuan a nau thil put chu a hmuh chuan a lo phul hlut a. Ngurpui thawmah chuan a nu leh khawn bawl thenkhat chu lo chhuakin a nu chuan Kawlkunga chu a lo hau bawrh bawrh a. Khatiang te mahniin an pu ngawt ngai lo. I inti khaw lo ang asin, a lo ti hmarh hmarh a. Ngurpui chuan a nau iptepui chu lo laksak pah chuan a nau thil ah chu a lo chhuah nghal zung zung a. Chem hlui tawh tak mai. Chul hnum fe ngai tur a han hmuh chuan, Hei, khawi lam chem chhia ngei lo chhar a? a han ti lung lung a. Kawlkunga lah chuan, Tangkaina awm takah ka ti mai mai mawle. Tih pah chuan chempui chu laksakin Rappui chungsangah chuan a zep tha than mai a. Upa ho thenkhat chuan Lalpa bulah chuan, Hei, nang zawng, Lalpa, pasal tha i nei bawk a, hme tha zawng in phang dawn lo hle mai. Tih pah chuan Kawlkunga chu an fak laih laih a. A ni reng lah takah naupangte a nih lai atang rengin a thang awkin an chhungkua sa a barh tan tawh kha a ni a. Lalpa hrang vel atan pawh nuih vur vurna tham chu a ni ve reng reng a ni. Lalpa chuan khawnbawl te hnenah chuan, Zanin tlai chu kan vaiin pasal tha zar kan zawvang chu mawle. Tih pah chuan Ngurpui nu, Zanin tlai chu chaw kha han thlak am deuh la aw. Hei, upa ho nen pasal tha zar kan zo dawn e. A han tih chuan upa ho chuan, Chuti tur em ni Lalpa? an lo ti tliar tliar a. Lal leh khawnbawl te chuan titi hrang hrang chu vawrhin Upa Suaktlaia chuan, Lalpa, kan thu danga lai chuan tunlai chu hei, Muangleia kan awmna chin pawh a rei ta viau mai ka ti. Chutih lai chuan eng pawh tawk thut thei reng kan ni a, kan pasal tha ten an hriat lem lovah chuan pasal tha do tawna awm lo a chin, pasal tha han muanpui tham kan nei ta hauh lo chu a nia. Engtia han tih chi nge ni dawn le? A han ti charh charh a, midangte leh Lalpa ngei pawh chuan dik an tiin sawi chhuaktu nih an lo hreh thum hlawm a lo ni a. Lalpa chuan, Upain i han sawi chhuah takah chuan ni e. Englai pawn leido nei thei reng kan ni a. Chuvang chuan ngaihtuahna kan sen tlan chu a ngai ngei dawn a ni, a han ti charh charh a. Upa Manliana chuan, Chuti a nih chuan Lalpa, zan in lamah val upa te leh pasal tha te ko khawm ila. An nin tih dan tur te pawh an hre mial mai thei asin. A han tih takah chuan midangte pawh chuan lo bu tliar tliar a. Sirte tlang Lalpa chuan tlangau pa hnenah chuan, Val upa te leh pasal tha te zanriai khamah lo kal turin ka duh a ni. A han tih chuan tlangau pa pawh chu rang zetin a tei chhuak nghal zat a. Zanriai kham lamah chuan pasal tha te leh val upa te chu lal inah chuan an lo chuang kai ta ṭak ṭak a. Eng thilah nge lal chuan a ko chhan an hriat mai loh avang chuan an hawi hai ang reng khawp mai. Lalpa Hrangvela chuan a miko te an kim thawkhat ta bawk a, aw han then kharh kharh pah chuan, Aw le, ka pasal tha leh val upa te u, zanin lama kan inko chhan chu ti hian bul ka han tan ang e. Hei, keini sirte tlang hi leido nei lovin hun rei tak kan lo awm tawh a, Kan thla pawh muang viau hlawm e. Amaherawh chu tuman kan hun tawn tur hi kan sawi lawk thei lo va. Tun anga kan kalin kan awm reng ringawt a nih chuan kan hmaah hian thil tha lo takin min lo hmuak ta se la. A tuar tur chu midang ni lovin kan nupui fanau te, kan chhungkua theuh a ni ngawt dawn a. Chuvang chuan ngaihtuahna thar kan hman a ngai a ni. A han ti charh charh phawt a. Keini lal leh upa ten ngen duh kan nei cheu a. Chu chu kan upa Suaktlaia hian han sawi teh se. Tih pah chuan Vaibel chu a han pak talh talh a. Khawnbawl upa Suaktlaia chuan pasal tha te, val upa te leh khawnbawl pui te han melh kual te te in kan pasal tha te lung lo ah lo la lo ula. Hei, kan chin chu a hrechiang tu te in nih ngei pawh ka ring. Kan tun dinhmunah hi chuan sa leh ral hma a han muanpui tham kan awm lo ti ila kan sawi sual awm lo ve. Chuvang chuan kan naute hi engtia han enkawl chhoh zel chi nge ni ang tih hi kan han zawt duh cheu a ni. A han tih meuh chuan pasal tha te leh Valupa chuan hnuai lam chu an bih deuh ngar ngar a. An lal leh upa ten an muanpui hauh lo va ni tih an hriat chuan an zak kher mai. Valupa chuan inthlahrung takin, Lalpa, min ngaidam teh u. Keini Valupa leh pasal tha thiam lo a ni e. Kan naute hi kan lo ngaihven tawk lo va ni e. Keini chuan heng zawng zawng zirtir turin kan thiamna leh theihna hi a bei tham em mai. Pasal tha te kaihhruaina hnuaiah kan Lal fapa atang hian inzir hlawm ila. Chu chauh chu kan beiseina awm chhun a ni. Kan lal fapa theihna leh thiamna hi mit ngeiin kan hmu tawh a. A nunchan zir piah lamah a sapui bei lai ngei pawh kan hmu tawh a. A ni aia a taka han zirtir thei tur kan awm lo va ni. A han ti dap dap a. Khawnbawl upa Suaktlaia chuan, Chuti a nih chuan nakzan lam atanga tan turin lo inbuatsaih ta mai ula. Kan lal fapa pawh kan lo sawipui dawn nia. A han tih chuan an lungawi tlang bawk a. An ruahmanna anga nak zan lama nunchan zir tur chuan an ṭin ta hlawm a. Kawlkunga tap chhak thu chu Lal leh upa ho chuan an han ko phei a, Lalpa chuan, Hei, Taite, kan tlangval ten nunchan zir an duh ve a, heng kan tlangval te leh pasalṭha hi he kan vangkhua chhanhima vawng him turin i theihna leh thiamna te kha han zirtir chhawng leh la, Keini lal leh upa hian kan duh a ni, a han ti charh charh a. Kawlkunga chu a za vang chuan a lo sen ap ap a. Upa Manliana chuan lo tui hnih ve leh in, Kungte, i pa Dotawna kha kan kulhpui a ni thin a. A awm lo ta ka chin pasal tha han tih tham kan nei lo zia chu hmanzan sapui hliam beih tum pawn zawlbuk kai lo chung pawh i chet chhuah a ngaih phah a. Chuvang chuan i theihna hi i khua leh tuite hian an mamawh hle a ni. A lo tih takah chuan Kawlkunga pawh chu a lo bu ve ta nghat nghat a. Kawlkunga zanmu chu a inngaihtuah nasa khawp mai. Naupangte ni chunga a chunga mawhphurhna a tlak nat zia a chhut phei chuan hrehawm a ti lek lek a. Mahse khua leh tuite tan erawh theihtawp chhuah chu a tum ruh hle thung a. Chutiang thil hrang hrang a ngaihtuah lai chuan tawnmang ramah a cheng ta veng veng mai a. A tawnmangah chuan pasal tha tih hriat ngawih ngawih, hmelpa hrak mai leh palian tak mai. Thangchhuah diar khim vang mai hian a lo nuih vur vur a. Kawlkunga chuan mak a ti kher mai. Chu pasal tha chuan, Tlangval, mak i ti viau a ni maw? a han ti te te a. Kawlkunga chu tawng a han tum thin a, mahse tawng chhuak thei miah lo. Mak ti tak mai chuan a thlir ta tawp mai a. Chu pasal tha chuan, Tlangval, ka thil sawi tur hi ngun takin lo ngaithla ang che. Ti pah chuan ngun tak mai chuan Kawlkunga chu a lo en kar a. Vawiina puk chhunga i chem chhar kha chem satliah mai mai a ni lo tih ka han hrilh phawt ang che. Kha chem khan rei tak a lo nghak tawh che asin. Kha chem kha mi huaisen leh hlauh nei lo te chauh hman tur atana siam a ni a. Chempui chharna bula ruhro awmkhawm i hmuh kha a neitu dik tak chu a ni. Itsikna vanga dawi niin khatah khan a dam chhungin a tang ta a ni. Kha chem khan thisen a chhuah apiangin chakna thil tih theihna a la pe deuh deuh dawn che a. Amaherawh chu fimkhur taka i hman a ngai dawn a ni. Kha chem i hman avanga a tha lo zawnga i kal a nih vaih chuan kha chem thil tih theihna kha a tawp ve nghal dawn a, chuvang chuan fimkhur tak leh tha takin lo vawng la ka duh a ni. Vawiina ruhro i hmuh kha keimah ruhro ngei a nih kha. Nakinah thil tam tak tihtir duh che ka la nei maithei. Chumi hunah chuan min puih ngei pawh ka beisei che a nia. Mihring an ni emaw? Huai an ni emaw? Ramsa eng pawh ni se la, hlau hauh lovin hmachhawn la. Kha chem khan thil tih theihna mak tak tak a la pe ngei ang che. Amaherawh chu kha chem kha midangin an hmang ve tur a ni lo. Mi huaisen te thisen a siam a nih vangin mi huaisen te chauh hman tur a nih kha. Naktuk zingah thirdeng pa hnenah kal la. Nangmah ngeiin tuai hnumin tifai ang che. Tin, fimkhur tawpin tifai ang che. Intipalh hla vang e. A tih zawh rual chuan a bo zui nghal daih a. Kawlkunga chu mak ti tak mai chuan a han hawi kual ngial thin a. Mahse engmah a hmu tawh lo. Kawlkunga chu tuk dang ang lo tak chuan khawvar hma deuh chuan a harh hlawl mai a. A mumang lam chu ngaihtuah chhunzawmin zawi te te chuan a tho tham tham a. Mei chu nun nghalin rap chungsanga a chempui dah chu a han la chhuak a, mak ti tak mai chuan a han thlek leh deuh vang vang thin a. Enge chu chempui chu a danglam bikna em em chu ni ang tih chu hrethiam bik chiah lo mah se, a mang lama thil hrilhtu sawi chu mak a ti telh telh a. Engtin nge chempui hi a chhar tih a hriat? Ruhro a hmuh thleng khan a sawi thei vek bawk si. Eng pawh ni se khawvar ve leh thirdeng pa in lam chu panpui phawt chu a tum nghet ta a. Kawlkunga chuan a chempui keng chuan thirdeng pa in lam chu a pan thuai thuai a. Thirdeng pa nupui Neiluti chu lo tho tawhin Lalfapa Kawlkunga han hmuh chuan, Kunga, zing zingah te, enge ni ta, a va pawimawh awm ve? A han tih chuan Kawlkunga chuan, Pulai bata ka hmu lawk duh lawm le? Ti pah chuan tap chhakah chuan thut hmun a han rem nghal zat a. Pulai bata pawh chuan khum atanga Lal fapa tawng a hriat chuan lo tho ve nghal thuaiin, Kan Lal fapa chuan eng thilah maw min han hmuh duh deuh a? A rawn ti chhuak bui bui a. Kawlkunga chuan, Ekhai, in mutui lai ka rawn thawng har cheu ni maw? Inthlahrun hmel tak chuan a han ti a. Laibata chuan, Mai mai a, nupuite thaw khalh zawng a ni lo ve tih thu a kan tho duh lo mai mai alawm. Ka harhna rei tawh mai, a lo ti zung zung a. Kawlkunga chuan, Pu Bat, eng thil dang vak ni lo ve. Tukin zing chu i pum hi kan haw duh deuh mai a nia. I rem tih chuan a han ti zui zat a. Pu Laibata chuan, E khai, kan lal fapa tan phal loh thu a awm dawn em ni? A hrim hrimah thil siam ngai a awm te chuan lo dah la ti nia, kan lo ti zung zung mai dawn lawm, tiin a nui vur vur a. Kawlkunga vek chuan, Ni lo ve, keimah ngeiin ti ve ka duh a, min lo enpui hman chuan tih dan min lo hrilh zel ang a, a han ti zawm zat a. Laibata chuan, I ti tlat te chuan aw le, tih pah chuan pum awmna lamah chuan an kal zui nghal zat a. Kawlkunga pawh chuan ngawi reng chuan a zui ve zel bawk a. Thirdengpa Laibata'n tih dan tur a hrilh ang zel chuan a han ti ve zel bawk a. Zei erawh a zei fahran lem lo khawp mai. Tukṭhuan ei hun dawn vel chuan an thil tih lai pawh chu an zo ve thei ta mai a. Kawlkunga kut ami chempui chu thirdengpa chuan thlek vung vungin, Kungte, kha, khawi lam chempui nge ni reng reng a? A hriam a that hmelin a thir kha a that hmel hrep kha mawle. A han ti zui nang nang a. Kawlkunga chuan, A, eng lo va nia. Hei chu ka pa chempui hlui hlawn tawh kha a nia. Ka pa hriat reng nan ka han thual leh mai mai a nih hi. Tih pah chuan a chhuak zui nghal nalh a. Thirdengpa chuan thil a zawt zel ang tih chu a hlau kher mai. Kawlkunga'n in a thlen chuan a nu chuan, Taite, Zing zingah khawiah nge i vah chhuah pek a? A lo ti siam siam a. A nu biakna pawh ngaihsak lem lo chuan a u tukṭhuan siam lai chu a lo pui ve mawlh mawlh a. Tukṭhuan an ei lai chuan a pa Lalhrangvela chuan, Taite, hei i kum phu lovin i chungah mawhphurhna a rit dawn khawp mai a. Fimkhur taka nun i hman a ngai dawn chauh a ni. I nu leh pa leh i u ngei pawh hi I thil tih hian min chawi mawiin min ti hming che thei tih hria la, i thei tawp chhuah zel ang che. Zan in hi nun chan in zir tan zan tur kha a ni a, nang pawh a remchan chuan zawlbuk pawh kai nghal la, inthlahrun a na lo deuh mahna, a han ti charh charh a. Ngurpui pek chuan, Ka pa, Lal fapa te chu zawlbuk ria ve kher a ngai em ni? A han ti ve rawk a, a pa chuan, Mai mai thin a, Ngurpui, mite reu reu hian an hria nge? Zawlbuk te chu tlangval nih phawt chuan kai ngei ngei tur zawk alawm. Zawlbuk hi tlangval te tan thu tha tam tak hriatna leh infuih, inzilna hmun ber alawm. A lo tih takah chuan Ngurpui pawh a ngawi ta hle hle a. Kawlkunga chaw ei kham vaibel han pak talh talh lai chuan Thirdeng lai Bata fapa Kawlkunga rual vel tho Sangbera chuan, Lal fapa, ka pa in i hman hunah lo kal leh lawk ta che a ti. A han tih chuan Kawlkunga chuan, Hei ka hman chu ni deuh mai alawm. Tih pah chuan Sangbera chu a zui ve nghal thuai a. Thirdeng pa in an han thlen chuan Pu Laibata chuan Kawlkunga chu pum awmnaah chuan hruai lutin, Sangber, nang pawh lo kal ve rawh, a han ti zui zat a. Thirdeng pa chuan inkil sir thil hnawk dah deuh teuhna atang chuan fei pakhat hi a rawn phawrh chhuak nalh a. Lalfapa, he thil hi tumah ka la hmuhin ka la entir ngai lo. He fei hi thirdenga ka awm tirh a ka siam a ni a. Hetiang reng renga fei tha hi tun hnu thleng pawhin ka siam leh tawh ngai lo. A khaw dikin a inbuk tawk em em a nia. Hei hi i hman thiam ngei ka ring, tih pah chuan a han pe a. Kawlkunga chuan a fei chhawr a lo lak pah chuan a han vilik chhin a, a rin ai tak chuan a lek chu a nuam a ti ta phian mai. Fei tak hi a la hman loh avangin hman chhin chu a chak ta zek zek a. Chutah, Pu Laibata chuan, Kungte, hei hi ka fapa Sangbera a nih hi. I lo kai hruai duh nih chuan ka lawm khawp ang. A han ti zawm zat a. Kawlkunga chuan, E khai, Pu Bat, keini tehlul min kawp duh nih te chuan a lawmawm khawp ang chu. Tumah thian pawh ka nei reng reng hleinem. Mahni hian ka tal mawp mawp mai thin a. Inthurual a awl viau laiin a khawhar thlak phian a nia, tih pah chuan a nui vur vur a. Kawlkunga chuan, A nih, Sangber. Vawiin chu fei hman chu kan han zir chhin dawn em ni? A han tih chuan Sangbera pawh chu lo buk nghat nghat pah chuan a insiam ta nghal mawlh mawlh a. Sangbera leh Kawlkunga chu lal in lam pan chuan an inzui chho ta hnak hnak a. A pa in Kawlkunga a lo hmuh chuan Eng thil nge ni ta? a lo ti var a. Kawlkunga chuan a fei lek zauh zauh pah chuan, Hei, thirdeng pa in thil pek min pe lawm mawle. A han tih chuan a pa chuan, E khai, a va lawmawm ve. Kha, chhuah in tum deuh em ni? A han ti zawm thuai a. Kawlkunga chuan, Nia, hei kan thil thar hi hman dan kan thiam dawn em, kan han en chhin dawn a nih hi. Tih pah chuan lal in chu an chhuahsan nghal a. Kawlkunga ten a nun chan zir thinna hmun an han thlen chuan an hmanraw thar chu an han lek kual chhin a, rin ai takin Kawlkunga chuan a thiam chakin a tih dan pawh a man nghal thuai mai. Sangbera erawh chu thahrui nei via ve ti lo chuan a zei teh chiam lo va. Kawlkunga chuan chawhma tha zet inbei dan leh inven dan a han zirtir hnu chuan tlem tlem chuan hma chu a sawn ve hlek hlek a. Lui kam lung pher duai maiah chuan thuin chawchhun an fak zui nghal mawlh mawlh a. Sangbera zak deuh nge a tawng tlem khawp mai. Kawlkunga lah tawng duah chi a lo ni bik lo bawk nen an in en a an nui leh ringawt zel a. Chawhnu lam an han zir leh a, hawn a hun meuh chuan an thil zir pawh an thiam thawkhat ta khawp mai. Lui kamah an han insil thlan dai te te a. Muangchanga vai bel pak talh talhin Kawlkunga chuan inbei dan te chu a hrilh chhunzawm mawlh mawlh a. An hahdam deuh hnu chuan kal siamin ngawi reng chuan an inzui hawng leh ta bek bek mai. Mual khat an kal tawh tih chuan Kawlkunga beng hriatna chak tak mai chuan an hma lawka thawm chu hriain Sangbera chu thawm dim tur chuan a han hrilh nghal zat a. Thawm dim leh fimkhur tak chuan a fei thar ngei mai hum chuan a han veh hnai hret hret a. An pia lawk ko pangah chuan ram ar pah hian lei chu a lo thai sat sat chu niin. Kawlkunga chuan a fei ken chu a fei chhawrah chuan nghet taka vuanin na zet mai chuan a han khaw chhuak pawp mai a. Chutah thil hmuh chuan Kawlkunga pawh a ti lawm kher mai. Chu fei chuan ram ar chu thil tlang zawkin chu ram ar chuan thla a lo khawng phurh phurh a. Kawlkunga chuan Sangbera chu hui zavin la tur chuan a han mitmei zauh bawk a. Sangbera pawh phur taka tlanin fei chu a rawn lek phei va va a. Kawlkunga chuan fei chu pawt dawkin ram ar chu ngawi reng chuan Sangbera iptepuiah chuan a han khung hmak a. Sangbera lah chu a lo tang ve nasa kher mai. A tawp a tawpah chuan Kawlkunga chuan, Keini chu sa kan la ngah alawm, nimin pawh ka hawn alawm. A han ti tak tlatah chuan Sangbera pawh chuan nuam lo ti ru tak chuan a ak tha ve ta nge nge a. Sangbera'n in a han thlen chuan a thil rawn hawn a nu in a han hmuh chuan mak a ti kher mai. Tlangval ve uai tawh si. Thang pawh kam ngai lovin chutiang a lo hawn chu mak tih loh rual ni hek lo le. Hei, khawi ami nge? Tih pah chuan a fapa chu a han en he haw a. Kawlkunga'n a fei thar a a khawh hlum thu leh a pek thu a han sawi chuan a nu chuan, Aw, chutiang te chu amah han pek let leh tur a nih chu. Tih pah chuan ram ar chu lak mai a han tum a, Sangbera chuan, Ka nu, Lalfapa thinrim ka hmu duh miah lo a ni aw, a han ti ve ngat a. Thil awm dan zawng zawng a han sawi hnu chuan Pu Laibata pawh chuan, He khai nu i, pasal tha zar kan zo ah ngai phawt mai rawh, tih pah chuan vawiin lam enge in chanchin? tih pah chuan a fapa chu a han thlek deuh ha a. Sangbera chuan, Kan Lalfapa ṭuan ran leh chak zia chu maw? Mita hmutu tan lo chuan awi chi a ni lo. Nunchan min han zirtir tak tak phei chu hmuhnawm tak a ni. A fei khaw pawh a na thawkhat bawk a niang. Ka kut hnihin ka phawi zo reng reng lo. Ani chuan kut khatin awlsam tein a phawi zung zung thei. A han tih chuan a pa lai Bata chuan, Dotawna fapa alawm, a ngaihtuam hauh lovang, a lo ti ve charh charh a. Titi khawmuang tawh lem lo chuan sang bera ram ar rawn hawn chu pua mawlh mawlhin zanriah hme tan chuan an siam zui nghal zat a. Zanriah te nei kham chuan Sangbera chuan, Ka nu, mutbu min lo siam teh. Lal fapa nen zanin chu zawlbuk kai kan tum a nia. A han tih chuan a pa Laibata chuan, Eheu, a va lawmawm ve. Fapa tlangval ka nei ve tak tak dawn a ni maw? Eng pawh ni sela, Lal fapa bulah hian nun dan mawi leh awm dan erawh i thiam viau a ngai dawn nia. Keini chhungkua nen hian kan inkar a zau hle tih hi theihnghilh ngai suh. A tih lai chuan a nu chuan mutbu chu a lo siam peih diam tawh a. Sangbera pawh muangchang tawh lem lo chuan Kawlkunga sawm tur chuan a tek chhuak nghal zat a. Lalin a thlen meuh chuan Kawlkunga pawh lo inpeih ve at tawhin Leikapuiah chuan an unau chuan an lo awm a. Ngurpui chuan lo chhawn varin Sangbera pawh chu Ngurpui bulah chuan thut hmun a han rem a. Ngurpui chuan a naute pahnih chu midang bula awm dan tur te lo hrilh ve in Inchezia leh awmdan te, in thil sawi te hian he inchhung hi a ti mawiin a ti hming chhe thei tih englai pawn in hre reng dawn nia. A tih hnu chuan Zawlbuk lam pan chuan an inpu chhuak ta hnak hnak a. Chhunzawm zel tur. Kawlkunga give away kan ti leh dawn a, tun tum chu tih dan dang hretin mi pakhat hi cheng sangkhat zanga kan pe dawn a, kan thlan dan tur sawi lawk lo ila, kan thawnthu kan video ah hian rawn lang tamin rawn hlut viau phawt mai rawh aw. Tin nangmah i lo tel lo a nih pawhin i chhungte tu emaw tal kha an lo tel thei a, chuvangin thahnem ngai takin Kan thawnthu video te hi min lo hlut sak zel dawn nia.